graduate lo wangin mi fing lo kan ti china tak a chuan mi fing kan ti te chu graduate lo wa ai ngat lo ani graduate zir sa na thal tu ke ka a thal lo na om thla lo zir sang u ama ro chu graduate ho chau hi mi fing tu ra kan ngai thina ke chuan a fu ka ti lo wa fin na kan ti chu graduate lo wa ai ngat lo ani chu chuan ni tu na nga chuan zir sanga graduate thil ti lo tur pui an tia ti lo tur pui kan ti khan nge mi ni na wa chu phet tu mang chi te chuanin mi chan ai lo ai ru sak biang chi te hi thil za thla le thil ti lo tur pui tak nin ka hria chu wang chuanin pathian in fin na pe che dik ne shiat za na in thashun na in ai ti lo ngam na kha mi fing ni chu wang chuanin fin na kan ti re hi chu thil ti lo tur pui ti lo ho ti lo ngam ho hi mi fing nin ka hria ni ke chuani ka tiang dei khan kan tiang ye ka lo mai